Pu Chairman leh zanina kan khuallian Pu NL Zarzoa te tin hunserh min hmansaktu Rev. F. Lianthangpuia te tin heti laia a khawtlanga mawhphurhna yma a nei te, Group yma te, Joint yma te, Hmeichhi pi te tin kan zirtirtu zahawm tak tak te, ka zirlaipui te a hmasain chibai kan buk cheu a ni. A hmasa bera sawi kan duh chu Darlawn Headquarters MZP tena hetiang programme an huaihawt thei hi lawmawm ka ti tak zet zet a, hei kan hre vekin ka ring a, MZP heti laiah engemaw chen a lo awm tawh a, hruaitute pawn theihpatawp an chhuah thin a, amaherawhchu hetiang programme hruaitu thar ten an han buatsaih a, tin An hmalakna hrang hrang te hmuh tur an awm ta hi a hminga hruaitu lo nih chuan lawmawm kan ti tak zet zet a, mi hruaitu te pawhin hetiang ang khawtlang tana hmalakna te, zirlai te leh ram leh hnam tan hmalakna kawngah hian theihpatawp chhuah zel turin kan ngen a, chutiang ti thei tur chuan duhsakna kan hlan duh a ni. MZP hi kan lo rei ve ta viau mai a, kuminah hian kum 90 kan lo tling ve ta a, chumi chu kan kum 90 lawmna pawh General Headquarters ah chuan programme kan nei tawh a, kum 90 kan tlinna hi programme hrang hrangin la lawm chhunzawm zel kan tum a, chumi peng pakhatah chuan Inter High School Quiz Competition hi kar leh thawhtan zan atangin kan nei ve dawn a, MZP te hian kum 10 chuang fe mai Inter High School Quiz Competition kan lo buatsaih tawh a, chutah chuan finalist team reng reng hi Matric exam ah top 10 ah hian an lang deuh vek thin a, lang lo chu an awm zauh zauh a ni maithei a, sawi tur Tlem te chauh an awmin ka ring a, chutiang chu a ni a, MZP pawhin hlawk kan ti a, zirlaite tan pawh thil hlu tak niin kan hria a. Chutiang chiah chuan heti lai zanina quiz final a rawn tel te phei chu zaninah hian kan ngen duh cheu a, kan sawm duh cheu a, matric exam ah kan fail tur a ni lo, a thiam pawl kan ni tur a ni. Heti lai bial, Tuivawl bialah hian a thiam ber kan ni tur a ni, mite aiin kan thiam bik tur a ni tih laiah kha zanin an kan sawmin kan ngen duh cheu a ni. Tin, zanin an han sawi lan tel ka duh chu MZP ten niminah khan Student Aid Fund zirlai harsa te tanpuina tur kumin atang hian kan buatsaih dawn a. Mizoram chhunga Mizo zirlai tawh phawt harsatna nei ten kan mamawh huna kan hman thei tur admission fee te, thenkhat tan monthly fee te pawh a ni ang, hostel fee te chutiang ang nei lo te tana kan hman thei tura chu MZP committee in niminah khan kan pawm a, tun December ni 10 lo awm tur hian kan Chief Minister in min tlang zarh sak dawn a, min lawn sak dawn a, Mizo zirlai te zawng zawng harsatna nei tawh phawt tan tum a ni tih laia kha kan sawi lang tel leh duh a ni. Tin, point 2 khat lek sawi kan duh chu zirlai Mizoramah hian kan tet lai atangin ti la a dik awm e. Lehkha thiam ber state tih kan ni thin a ni. Ziak leh chhiar thiamah pawh mahni lawkah India ram pumpuia pakhatna ziak leh chhiar thiam pakhatna kan lawm a ni. Amaherawhchu ziak leh chhiar thiam hi a tawk lo tih hi zaninah hian sawi ka duh. MZP platform atangin a remchan apiangin hei hi sawi zel ka tum a ni. Kum engemaw zat ziak leh chhiar thiam India rama leh ziak leh chhiar thiam tam ber state kan nih rual hian kum 15 chhungin direct central service a tling pakhat mah kan awm lo a ni. Chumi chuan enge ni a entir kan tih chuan ziak leh chhiar thiam ringawt hi a tawk lo. Thiamna tak tak nei turin, chhawr tlak ni turin, hman tlak ni tura lehkha kan zir a kan thiam a ngai. Exam a pass ringawt hi a tawk lo. Chumi tur chuan ka zirlaipui zawng zawng te Zaninah hian ka sawm duh cheu a. Tin, kan zirtirtute pawh a bikin sorkar sikula thawkte sawi ka duh. Sorkarin thawk tlaka a ngaihte vek training chhuak vek kan ni. Kan class-ah hian zirlai lehkha thiam lo hnufual bik pawh an awm ang. Amaherawhchu kum khat chhung kan naupangte kan zirtir a an fail a nih chuan naupang nge mawhphur ang zirtirtute tih hi keimah chuan zawhna lian tak a la ni reng mai a ni. Kum khat chhunga kan zirtir pass thei lo a nih chuan zirtirtute pawh hi kan in en let a ngaih ka ring. Sorkarin sum leh pai tam tak sengin zirtirtu a ruai a. Heti lai tlang dung an a ni em ka hre lo. Mahni khuaah zirtirtute awm kan tum vek a. Mahni khua zirtirtu awm reng rengin zirlaite tuman an ngaihsak lo. Mizoram pumpuiah an sangha dil te, an huan te, an leipui te an ngaihsak thin. Chutiang ang zirtirtu chu helai tlang dung, helai bialah hian kan awm a nih chuan Pathianin kan rawngbawlna min pek, nitin kan eizawnna tura min pek zirna kawngah hian ṭan la lehzual turin zaninah hian thinlung takin ka ngen duh cheu a ni. Ka sawi tak ang khan zirlaite pawh lehkha exam-a pass ringawt hi a tawk lo. Kan sikulah ka thiam ber a nih chuan Tuivawl bialah pawh thiam ber turin Tuivawl biala thiam ber ka nih chuan Mizoram pumah pawh pakhatna ka ni thei ve tho a ni tih rilru pu a kan zir tak zet zet a ngaiin ka hria. Sikula kan thutpui te ringawt el loin ka thusawi hi an hrethiam angem aw ka hre lo a, nu eh an la hrethiam chiah lo a nih pawhin nu leh pa te kan fuih telna pawh ni ta se. Sikula kan thutpui te ringawt, kan class a kan thutpui te ringawt el lovin exam ah hian chuan ka fail dawn lo tih chiang sa in exam ngam ila chutiang tur chuan hei kan hma lawkah exam pawl 12 te pawl 10 exam te pawh a awm dawn chutiang atan chuan inbuatsaih turin ka zirlai pui deuh ka sawm duh cheu a. Tin ka sawi tak ang khan he quiz competition a tel te hi chu in fail thiang lo a ni tih ah khan nangmahni kha in challenge turin kan duh bawk cheu a ni. Zaninah hei quiz final kan nei dawn a, final lut te thinlung takin ka lawmpui cheu a. Pakhatna ka pahnih a awm thei lo vangin pakhatna ni tura theih ta tawp chhuah turin kan ngen cheu a. Nizanah khan YouTube ah ka lo en a, a vai chuan ka en hman chiah lo a, eng emaw chen ka en a, a hmuhnawm khawpin ka hria a. Kum leh zelah pawh headquarters, kan headquarters hruaitute pawhin hetiang quiz competition hi buatsaih zel sela ka duh khawp mai a, chutiang tur chuan school te pawh lo inbuatsaih zel turin kan sawm duh bawk cheu a. Competition a tel zawng zawng te ka duhsak cheu a, zanin final a tel te champion ngei turin duhsakna ka hlan bawk cheu a ni. MZP vul zel rawh se, ka lawm e.